Vote chhiar ni, ziaktu HC Vanlalruata. Election Commission of India, ECI, hi Mizorama cheng tam tak chuan kan hre chiang lo hle tih a chiang a. Thenkhat phei chuan sorkar laipui ni maia an ngaih avangin Hindu sakhaw chawi vawnga sakhaw dang hun pawimawh pawh ngai pawimawh lo angin an puh a. Tunhnaia thutlukna an siam te pawh sorkarna chelhtu bjp in an siam emaw an ti hial. Tunhma chuan a dikna chin pawh awm thui viau a, sorkarin Chief Election Commissioner, CEC, leh Election Commissioner te a ruat danin a zir loh vang pawh ni awm e. December ni 12 1990 leh December ni 11 1996 inkara Chief Election Commissioner nihna chelhtu Tirunelai Narayana Iyer Seshan, TN Seshan tia hriat lar khan ECI thuneihna hi a rawn ti danglam ta daih mai a. Tunhma lama sorkar laipui thu thu a kal ni maia mi tam berin an ngaih lai khan ECI chu thuneihna hrang nei a ni tiin thuneihna sang zawk neiin a hlang kai ta a. Prime Minister PV Narasimha Rao-a'n ECI thil tih a sawisel tum pawhin, He is the Prime Minister of India, nothing more nothing less. India Prime Minister a ni mai a, chu aiin a ropui lo va, a nep chuang hek lo, a ti hmiah mai a ni. TN Session a hun lai atang khan ECI hian independent takin a thuneihna a hmang chho ta zel a, sorkar laipuiah tu pawh sorkar sila an duh duhin an thunun ngawt ta lo. Chutih rual erawh chuan a taka inthlan buaipui tur erawh chuan ECI hian hnathawk a nei lo. Chuvangin, inthlan hun atana rem ber tur leh venhimna lam atana ruahmanna siam dan tur atan sorkar laipui, Parliament inthlanpuiah leh sorkar laipui leh state sorkar, Assembly inthlanah a be rawn ngei ngei thin. Hei hi sorkar laipui emaw, state sorkar emaw thuhnuaia kun vang a ni lo. Hun remchang an dap ho a ni mai a, hun tha ber tur an ruat tlang zawk a ni. Venhimna chungchang thleng a ngaihtuahna sen a ngaih bawk avangin nula leh tlangval an inneih dawnin chhungkaw pahnihte inberem tawh mah se an duh hun huna inneih thei a ni ngawt lo va, innei turte chhungkua an inneihna tur tual chhung kohhran remchan hun leh Kut suihtirtu Pastor remchan dan insu buai lo thei ang ber tura inneih ni leh hun an siam rem a, an ruat thin ang deuh hi a ni. An vaiin an pawimawh vek a, Pastor thu vek bik a ni lo ang chiah hi ECI dinhmun pawh ni e ti ta ila kan sawi sual tam lo vang. Chiang taka kan la hriat theih chu kum 2013 Assembly inthlan kha a ni a, khatah khan vote thlak hun atana ECI in a ruat kha December ni li a ni a, Mizorama Kohhran lian ber Presbyterian Kohhranin an inkhawmpui lian leh thuneitu sang ber Synod inkhawmpui an buatsaih hun tur a nih avangin sawn turin ECI-ah an ngen a. Vote chhiar hun atana ruat December ni riat pawh Pathian ni a nih avangin sawn turin an ngen a ni. Khatih laia Presbyterian Kohhran Mizoram Synod Moderator Reverend Lalzuithanga'n ngenna a siamah chuan December ni li 2013 kha Synod inkhawmpui a ni a, he inkhawmpuiah hian mi 3000 vel zet an pungkhawm dawn a. Heng mite hi puithiam, pastor, kohhran upa leh Mizoram hmun hrang hrang atanga inkhawmpui palai lo kal khawm tur te an ni. An kohhran chuan a tam thei ang berin vote an thlak kha an duhthusam leh kohhran mipui pawh an zirtir na a ni a. A tam thei ang berin vote an thlak kha Election Commission pawhin a duh dan a nih avangin sawn an ngen a ni. Hemi kum inthlanna a vote tla te chhiar hun atana ECI in a ruat December ni riat pawh Pathianni ah a tlak avangin sawn turin an ngen a. Pathianni hi Mizorama Kristian tam zawk tan ni thianghlim a nih avang leh mi tam ber Pathian bia a an inkhawm hun a nih avangin inthlanna a vote tla te chhiar tura mi tam tak rawih an nih dawn thu leh Chutiang mite chu Pathian bia a inkhawm thei lova siam chu a tha lo nia an hriat thu te, chu chuan sakhaw chungchangah an thinlung a hliam theih tur thu te an thlen a ni. Khatih laia Chief Election Commissioner VS Sampath khan inthlan vote thlak ni kha sawn lovin vote chhiar ni erawh kha chu a tuk December ni kua atan a rawn sawn ta nih kha. Khami kum khan vote tla a tlem viau chuang pawhin a hriat lo va. Sakhaw thilah hian a huhovin kan thik thu kan ti chhe viau a, a mal erawh chuan kan thik thu a chhe lem lo tih hi a lang leh fo thin. Democracy rama cheng kan nih avangin kan lung a awi miau loh chuan lungawi lohna lantir hi kan chanvo a ni. Chutih rual chuan tih lutuka hnam pum hmai ti bal thei thleng thleng a chet erawh pumpelh a tha ber fo. December ni thum Pathian ni vote chhiar ni atana ECI in a ruat chungchangah hian a dodal zawngin kan kal thui lutuk ang tih a hlauhawm ta viau mai. Sawi leh sawi hnu, Mizote hi thinlung no leh phur hlut emotion in min nawr ang zel a kal vak ching, arbawm hal an sawi ang mai a alh hluai. Mahse, kan thil tih in enge a nghawng tih uk sak zui tak tak peih lo kan ni a, thil hi kan chik in kan zir chiang peih lo hle bawk. Mi thinchhia an mual pho fo ang hian kan hnam hmelma, kan hmai timawk tu a ni fo mai. December ni thum Pathian ni ah hian vote chhiar a ni dawn tih ECI chuan a sawi chiang ta a. Vote la chhiar hna hi mi engzat in nge thawk dawn tih Election Department kan zawh in official pakhat chuan sorkar hnathawk sangkhat zariat sawmriat vel niin a sawi a. A sawi dan chuan Returning Officer 40, Assistant RO 80, Counting Supervisor 560, Counting Assistant 560, Micro Observer 560 leh Additional Counting Staff 80 awm tur a ni a. Official dang pakhat erawh chuan mi 1037 bawr vel tura a ngaih thu a sawi thung. Eng pawh chu ni ta sela, Mizoram mipui nuai 12 bawr vel, chu pawh Kristian vek ni lo an ni a, inthlan vote tla chhiar tur pawh Mizo leh Kristian vek ni lo te an nih dawn avangin Mizorama cheng zat atanga chhut chuan an tam lo khawp mai. Sorkar hnathawk vote chhiartute hi mi 1180 pawh ni se, Mizorama cheng zat atanga za zela chhut chuan tih tham an ni viau lo. Venhimna lam buaipuitu Police lam hi chu nileng zankhua darkar 24 hnathawk tura ngaih thla 13 hlawh la an ni a, sawi tel ngai lovah ngai ta ila. Candidate te, candidate thlawptu leh anmahni tawiawmtu, polling agent, counting agent te chu an duh phawt chuan an inkhawm thei turah ngai teh ang. ECI kaltlanga sorkarin an mawhphurhna hlen tura an chhawr te ni ve miau hek lo. Chu bakah Pathian ni an serh tak tak a nih phawt chuan sorkar hnathawk te pawhin ECI in Pathian ni a vote chhiar a ti tlang hi do dalin an hna atanga chawlh tir, suspension, hial pawh an huam ang a, vote chhiarna ah an tel lo ngam mai tur a ni. Rinna, faith, humhimna atan chuan mi tam tak an martar tawh alawm mawle. A him chin, hrem tawk lo vel chiah a rinna vawng himtu Defender of the Faith nih hi kan ngam tawk a nih chhung chuan sakhaw thila min nektu an awm a nih pawhin inhrui pawhna a chak lo zawk ang maiin kan tawlh hun hun kumkhua ang. Chutiang chu kan nih miau chuan tu pawhin min zuam zui zel bawk ang. A nihna takah chuan lang lo lama nghehna nei si lova a lang chin chauh a Kristian ringtu hi khawvela tu hnam ngaihsan leh zah phur mah an ni ngai lo. Tih tak tak hi khawvelin a ngaihsan zawk chu ni. UPSC leh khulamin hnasang chelhtu tur an lakna atana Pathian nia exam an buatsaih a, exam lo ngam kan awm hma chuan min hmu ropui chuang hek lovang. Kawng dang hawiin ngaihtuah nai seng ve thung ang hmiang. India rama tam ber Hindu sakhaw betute hian missionary te tirin an sakhaw theh dara ringtu a siam tumin an bei ngai lem lo va. Ti ve ngat sela chuan a ngaithei lo ber ber tur kan ni. Muslim sakhaw ni pawimawh a Aizawl khawpuia tawngtaia bungbu tam tak kan hmuh avanga thinrim ve ringawt hi engzat tak awm ang i maw? Hindu puithiam te hi Kristian te Hindu-a inleh tir turin rawn lut ve ta se, kan ngaihtheih loh dan tur chu a lang reng. Kan Kristian puite laka kan chet dan te hi in en let a ngai asin. Kan rama kohhran lian ber ber Presbyterian leh Baptist kohhran hruaitu te hi inngaihtuah chiang rawh se. Village Council leh Local Council hruaitu thlan chhuah zinga an tam ber avang ngawt a, kan Kristian pui inrinni Sabbath serhtute kan palzut nasat zia hi. Inrinni hi khawtlang hruaitu leh yma branch hrang hrangin hnatlang an koh ni ber a ni a. VC, LC phei chuan inrinni hnatlang a thawk chhuak ve lo chhungkua te chu phatna pek an phut a, an phat loh chuan an run reng a nih hi. Mahni Kristian pui, kan kohhran lian leh ropui ten an tam chhuanga kohhran tlem zawk te an rah beh dan en hian ECI thutlukna hi dodal chiam chiam tur an ni bik em tih hi in en let ngai tak chu ni. Sunday tia vuah tak serh ve lo, kan rama awm Hindu bakah Kristian ve tho inrinni Sabbath serh te hi kan duh dan kan barh lui thin hi ngaihtuah chian a ngai hle mai. India rama za zela sawmriat zet Hindu sakhaw betute hian za zela 2.3 hauh ve chauh Kristian sakhaw zuitute hi Mizorama kohhran tlem zawk te a tam zawkin an tih ang hian min ti ve sela chuan kan nasa lo ngawt ang. Kan rinna hi pawn lama kan lantir ang hian kan vuan nghet a nih chuan kan tih tur chu a chiang reng mai a. A saseh ah chuan martar chu sawi loh, sorkar hna atanga chawlh lai lawk tir ngawt pawh kan ngam lo tih hi a chiang bawk. Chu chuan takna kan tlak chham zia a pho lang chiang hle zawk a ni. Pathian ni serh zawng te leh inkhawm, tawngtai leh hlim lam hut hut zawnga Kristian chu kan thiam ngei mai. Sorkar hna kan thawhna, kan sumdawnna, politics khelh kawngah, kan nitin nunphungah leh contract hna kan thawh kawngah te erawh chuan kan Kristian nihna hi a lang tlem hle. Chu tak chu Pathian nia vote chhiar langsar taka dodal kan inhmeh em em chhan hi a ni awm asin.